Ver maya, ver maya. Uvarau turu kai. Iya nak berdiri. Ini pakai hong le don. Mungkin hilangkan lah semua. Inom kang dan ni. Om sia tu mamita khan mo. Escort park khan ni. Duty khap athung vel bak an om lawa tia. Wan. Alo ti din tu di kon balu kan phur do na. Tinga alo lo na bodya lo lo ni kon. Hei, kan bi lai hi kan min pai tip pa. Ting so kan in soi me don ya tia chu ting chan in tran police ta kha an lon tho ta. Kalau kanai balu tadi pun dolan dia, kan pun padolan dia, abu dia kacau lon jong lo ta. Cung dia ubaran. Ani le heti lampang kizu mami tani ta tro. Mami bi. Ani le sami kortha te zamong ti vel hai ti ne. Kortha lampang kacau kan. Mo? Kortha kan kal lo. Kortha lampang kacau kan kal lo. Ani le cuan polis cuan tu la in motor acung in bungro nok in turai an ron en thapa. En lo an ron lo. Andon luso kan itu. Kan entry je ula ante. Entry ula ante chuanin motor ha kan entry pa mo. Ani le chuan mami ta chuanin I geta kan ti fel ve kan ti na mo. Geta kan entry ya chuan chu mi zomin kan tir mai. Tumi ni lewin escort tu te chuan. Geta police ha. Ai ni lewin om ja chuan tekan kan tlang thei kan ti kai mani pokhan mo. Soalnya an mani pokan intang thei me ang chu tiang chon sui wala ti mo soan kan tlang ta soan Tripura police le lo jong jong chu ka kham ve ka ka chu boi nom lo ta pokan tlang ve ka ka ti ole hei tukin jing dar thum le achon be borvel ole hei tukin jing dar thum le achon be borvel niwe den le tumpang li bula wa pur motor duty tena anman chu kan han bel chiang ve don ania tuna in kortha police station thana kota motor hi ading meka hei motor hi alian kop moya metar som pani furchi ania asok leyland tripper ania te hianin hi a tail boat kan ya chuanin a tail boat hian helai hian an thiam khop maya an phur na bi kan siam dana hi hei ti hian kongka ain honga helai an welding a chuat pa ngai ni om tak mai an siama chuanin hei helai kongkhar te alo oma hei hi tail boat hon lo phei chon a hriat lo reng ani an thiam khop mai hei ti hian an siama kong khar te in honga an en zelang ti khian ki a chunga ni khilai khianin mi chunga khianin ki kuwa an pura tam khop mai kuwara lang a bek ni lovin kuwara langin an pura ni ki lai ki a chung hei lai hian ti hianin motor chuat pa ngai ni om tak main an siama chumi chunga chuan lei vung an phura motor ta chuanin hetiang thil hian phura ni ti a hria reng lovani an thiam khop mai so motor number ania
registration number hay he lại hianin tian kan en phei se langa ta hian kongkhar pakhat alawin hong le a hei vei lampang ami ani ve thung ani ti hian nat bol mangin an loka helai hian hei thiam khop mai an thil siam dan hi tian kongkhar chin kal phei zela he lại hian kop za lo in vuah le ni ti hian kop za pahnih an vuah in omna chuan hei hi ti hian tel pot hian chin nan tlat maya thil pura nei ni ti hi a hriat lo reng reng ani chunglama leivu nge mo balu emaw an dani point hei hi engemaw a rin hlelh na chang hriat mai lo point thilawm tak ani ve tho mai a hei hi motor a body tailboard nuai lam ania te khian pangai takin a kala an thil siam dan a hi thuak an hmang na sa hleng ti a rin thei ani an ngai tua na sa viau dawna ti hian motor hmalam an la lenga lian tha khop mai motor pawh hi an phur hnam viau dawn tih a chiang reng mai a tichuanin zuang tui workshop a hetiang hian an motor body vel hi an fit tir ania kuba purnan hrim hrim tin kan soeng khan number 4 emaw engemaw thil dang pawh lo phur sela hei hi abang hi pon lama tang pon vomila a ruak ang main lungpon vomila thingpon voila ruak ang main a rik tlung mai ni lo ta la ni ani ti kha hriat reng reng lovani tiang chu ania motor an ti dang lam dana hi hei ngai tuana an hmang na sa ti a hriata a voyang zat nge phur pawng ti pawh hi a hriat lawan welding na hnu hmal vel te pawh hi a hlui ve viu tawh moya hei hian motor lai hi a bang an dai dan na pangtlang ania hianin an han sawng ball vel chu nia ni zana pawh a chunglamah hian leivung an han pura kha a rin hlelh na chang hriat pawh thil har sa tak tur ani an beina sak pani ti a chiang hle ani hei a pui khop mai mihring tha phei chuan tailboard ringot pawh hi hong tur chuanin mi sawm aia tlem lo ni anga a rit hle mai a chu tiang chu thil awm dan ani a